Lelte Award vawi 33 na hei 2024 a neih inrinni zan a neih kha a nia chu chu Pu Ngurthang vel hian ka mittui a van ko chhuak nasa tak em ka ti. A nupui a hmangaih zia leh a nupui a buaipui dan te hei en tur a awm a, Pu Malsawma photography ah khan en tur a awm a, a nupui hun hnuhnung lamah pawh a tawm chilh chawt a, khatiang khan programme a neih tur ang pawh nei hlei thei loin a nupui a awmpui a, a hmangaih a. Engkimah enkawl a ah an che zia leh an awm dan kha hmuh nuam em em mai ni. Hmangaihna dik a lo lanna leh kan hmuh theih hnai vai awm chhun niin ka hria. Nei Lete Award an semah pawh hian Ah, rilru khawih khawp mai. A lung hi leng vawng vawng a ni tih kha a a hriat reng mai a, ah Pu Ngura i va ngaihsan awm tak. Ka va han lawm tehlul em zanah hian he award dawng thei tura Organizing Committee te chungah lawmthu ka sawi a, a bik takin Lelte award hi ka la zeuh zeuh tawh a, hetiang em em a lifetime achievement min han pe hi Ka phu lo ka inti a, ka lawm a, mipui zawng zawng chungah pawh ka lawm a, vawinia hian, vawizainah hianin min lawmpuitu ber he khawvel hi a chhuahsan tawh a, van atang khian min rawn thlir ve ka ring a ni, ka lawm. A rilru tur hi an ngaihtuah pui teng. Inah a hawng a, hlim leh lawm taka lo lawm thin tu kha a awm dawn tawh si lo. A thil tih apiangah hei a concert na te a sawi a amah pawn ka concert chuan ka rei emaw ka haw tlai emaw tlai lo emaw a lo meng ngar ngar a tia khatiang khan an nupa hi an in back up tha in an in ngaihtuah tawn em em mai a ni. Tiangah khan tunah a nupui an awm loh san tawh si a. Hawna khatiang ang hun a tawn thin a, hun ropui a tawn a leh a nuna thil lawmawm a tawn a, in a thlen rual a hlim leh lawm taka lo lawm thin tu kha awm tawh dawn si lo. Lai karah hian a van hrehawm dawn thin em ka ti. He khawvel hi a chhuahsan tawh a, van atang khian min rawn thlir ve ka ring a ni. Ka lawm e. Va ngaihsan awm thin tak Pangur si chu aw Pangur ka ngaisang che. A lawm thin a, ka hawn kan hetiang chawimawina ka hawn hianin a lo nghal hlel em em thin a, inah hianin min lo nghak char char thin a, zainah chuanin nghaktu nei lovin mahni te chauhin kan runah ka haw dawn ta a ni, khuar thlah dawn hle mai ni, min lo tawngtai pui turin ka ngen bawk cheu a ni. Ka lawm em em a ni. Darling, van atang khan min lo thlir la, min rawn lawmpui ve ang che he a uat hi. Umm, khati te kha a ni, mahse thu a sawi tam lo. Mahse thusawi chhun khianin leiril a fan vawng vawng a, Pangura hi pa ropui tak chu lo va ni em tih kha rilru a awm. Eng nge ngaih ve dan comment ah khan lo sawi ve rawh le.